i5 12 Gen processor big hi tunang la ya chuanin kan tu mai po hian kan call build a budget gaming PC te budget studio maker te budget nge kan tiang engineer PC AutoCAD te SketchUp te chi sang rang khoina na kan man thin tlang poi chuanin i5 12 Gen hi kanin offer tam kop maya achan chu i5 12 Gen big hi DDR4 le DDR5 a build thei ania DDR4 a hi chuanin atlang pin 3200 speed hian kan RAM speed ani chu kan soi dai ma ta hian kan build thin dan tlang pui ani ta tuna lo lang hi chu A610 MED4 ania motherboard kan han man chuanin DDR4 build ani phota i5 12 Gen pi ka chuanin chuan socket type hi 1700 ani ta chuanin 12 Gen a mang theya 13 Gen a mang theya 14 Gen thlengin a mang thei ta ni chu i3 14 Gen i7 14 Gen i9 14 Gen boka DDR4 in a build thei tho ti na ni chu amaro chu i9 14 Gen a DDR4 han build ka chu duai chona bottleneck ma ba de ulo mo o ti ka chu ril ruwa chona ron lang ve thowa chuanin ma se boi thlak vele te mai pakha chu mi motherboard hi a that rol in a that lo vele na pakha tom chu RGB header chung changa hianin ARGB tunang la ya chon ARGB li ni towa om je chu ARGB chu pikhi kanon tilanga nga pikhi lo en ula RGB a chuanin 12 volt an mangta a voltage sang set ta chuan a pin hi pali a bok ta chuanin ARGB pangai hi chuan 5 volt ani ta chuan a pin hi a habal pakhat a thung ta ni khango ka RGB controller kan ti hianin motherboard ina sits thei chi ho in ta a then chuan JRGB ten tia VDG te pon ti thauta alam dan hi chu sang hi chu om ve thawa full form jong ka chu soi fia khir lo mai la acha tho turami hi Antec Atom kan man lai me ki ni ta hemi tuna kan call budget PC big dur bi ka hi chuanin a budget hi tok vel viau maya 450 hi 3050 hi an a requirement ta jona support che ta chuwang chon hei kan mang ta a connector sang hi chu hei 24 pin an neya chuanin 4 pin te po nei tho ta chuanin 6 plus 2 pin te po anti-9 Sata te po nei thani anei thal tu kata hei chu budget ani ta maro chu 80 plus bronze ang khani ve lo thung ta an manio hi normal kan tiang top chi angkha ani tuna kan man leb sia hi tuna call kan man hi kan enlai mek hi XPG gaming ang GameMix S60 khanita chu hi a specification in en le nol taila tuna picture alan danang hianin apa nga yang normal a chon normal ho hi bi kai chon 1800 te ni ta heng ho hi chu zep thuam lo ta tuna po Sata kan build tur bi ka hianin kan sai don thowa EVM ti te ANT ti te Xionix ti te Zebronics ti te Foxin consistent India brand na tlema class lutuk lem lo ho khang ho chi ho man khan ni ta heng ho tlang puin hei chu sang bola ni zok ta ni NTT phei ka chu 500 ti vel ba khan ni pon ka shelo amaro chu akan zuar thawa ke ni pon amaro chu an speed an compare ang deu ni chu chunge GameMix S60 hi chuanin 5000 nan top ta ri thi right up 1200 hani hal pop mai ni acha khop mai tunain RTX 3050 hin review chinila RTX 3050 hi chu 8GB DDR6 ani to an chak khop maya tian dule review hi en pa chinila gaming a chuanin tuna hi chuan 3050 bi ka hi chuan DLSS ka 4 mangta tin FSR te pon support ta tin ray tracing teron engkim kharon extra na sakhop maya chuan recommend PSU a hian 450 watt ta Antec Atom ne na kan man pol na chan che pokha nia Antec Atom kha 450 watt ta amaro chu ani hoi branded an ni wang hianin a class a zo tha a chuwangin thila omani lemlo 3050 ta cha performance setup chu ape ani 3050 benchmark sen khati an endeu thuak ve reng ila tunami hi dobit charwell han ania chuanin RAM 32GB RAM ania 16:2 ania performance ta khop maya DDR4 RAM build ani ve thungta azo thaviau maya
amaro chu game tiang ngai na lo ta ni chona munom lem lo mai the a trend hi chu benchmark chu kan han da lang zeu zewa so PUBG ni PUBG po hi nuam khop mai se kan ti deuh thuk don ne GTA 5 ani GTA 5 ho sport khop pe tunami 3050 hian GTA 6 po hi tuna kan build hian GTA 6 po challenge ve khop pa ya amaro chu luk lampang ro chu le ka shelo le ha game kan da busi lawa le Remkhawm Computers atangin kanin babai le ngai le phot to dona chu wangin engpo chu di se kan video te in lo thlir thinem chu ka shelowa kan YouTube channel hi lo subscribe pula in subscribe ba khanin video tam tak po kha en tur om ve to a MBI changkang tak tak te po tuntum kan video ai chu engemaw argent thil le man mo thil thu wang khanin kan han ti deuh thuak maya akim chang lo view mai theya ama se munum tling tura chu lo be sei ila a ele peka chu ni ai da sa le changkang zo ron ti zel kan tuma zo da te har sana te ni ni chuanin kan Instagram kha Remkhawm Computers ti khan oma ta te kan lo en ula tin YouTube comment ate pon lo comment nok la in zo te ka kan don chang zelanga chu wangin kan video hi mi lo clear sak zel turin nan du chewa a top na ani don lawa kan kal zel dong kan ti kha nakin sela chuan kan dor dia zok te kan dan thei huna phei chuanin employees te pokan langa entertainment te alian zokin hetiang shrim ko te turi kan la boi pui don chobani chuwangin Remkhawm Computers te in vain bye bye vek phot u